shrem muna tranga lo chuak ram huai chakle thil ti theina nga em lilit chu meiche mel tha le it taka a in siam dang lama mi hring thlaraw lak sak tur chuan Khawvel ron kalin zol nei Peter seidi chuan lilit Khawvel aron chuak ti a hre theia lilit chu an be nga lo chuan an nok sak don ti hre thein a theih anga ranga malak atum ve bok lilit chuan fashion magazine an editor Joseph chu thlemin nupui nei lai mani se ati sa chak na mang chuan thunun atuma Joseph po chu in sum zo lovin lilit chuan in magazine cover photo atan min mangla zan khat idu du dani min ti theyang ti in arila Joseph po chuan lilit chu nar thengang lovin in rem na chu anei puya lilit chuan an in lama zui ho in an nu pakhuma chuan an khosa a Joseph nupui muthilai chuan instratu tin Khawvel nom na par chu an tlana Joseph nupui chu ron harin lilit chuan a that ngal maka an vapa chuan ron en le in apa ko sa ziah chu makati viau maya a room lama kir le in lilit chuan Joseph te pa fa po chu a that le a an thlaraw lak sak vekin lilit hian atam theyang ber mi hring thlaraw lak atum ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u atu kaniya Joseph thi thu chu an pirita i le a thian te chuan an ria a an chung kwa thi dan chu rap thak hlom le in ritai chuan rot ken le krek te chu a fuya editor ber Joseph om to lo ta ka chuan taimale zualin thok ula a thok thaber editora in kai sangang ti in a fuya krek chuan Joseph te chung ko thi dan chu ria chen chak le in zan lama an thiam pa Joseph ria reng nan party an tumbok zananiya krek te thian ho chu party na kalin rot le ken pon nu aman ti viau maya zu changkang tak tak inin an thiam pa Joseph tan chuan no an doma an hriat ngai lo nu la mel tha kopin lilit chuan zinga aron telve a ritai chuan a unaw nu Christy chu krek rom mel hriat tirin krek chuan chelawati viau maya Christy chu avoi khat muna atranga mangai ngalin krek chuan a kom chianga chutia mangai bia thu anin lan lai chuan Joseph te chung kwa that vek tu lilit chu sexy theyang beraron lut ve in lilit chuan krek chu aron muhala a chiat lo na mang chuan ron lemin krek ro chuan enga ma alo ngai lova Christy chu adu to ema wang chuan ram hoi mel tha le khal lilit chu angai vendu lova lilit chu zei takalamin rot le ken chuan an lam puya ti sa do taka an lam nu chuan rot nerin zui chuakin ken po chuan a zui ve a rota ipum bil thei big lowang tia ngai to in an hriat chian lo nu la mel tha lilit chu an thian du na sra tut ron an tum ta ani rot le lilit chu hotel pakhata in zui lutin lilit chuan a toy a vek to a ken chuan ka du ve ti in a omna chuan lu atuma lilit chuan dar thalang manga bein ken chu a in liama rot po chu ati sa chak na ti chuakin lilit chuan a that le a rot tharau chu lavin ndula mel tha anga ronin lan lilit an nep so lo ani ber mai atu kaniya ritai chuan krek ne na I thian te an thizel sia magazine nei tu kani angin police lamin min ring hlela un harsa tak kan tok me kani nanglo chu rin kanei si lova thatakin inha thokro oti in asrila krek chuan ka phasan don hleinem che tia changin Joseph thalak lak khom chu a enna lilit chu mu ve in Christy chuan aron puya krek po chuan ngai na ve hle in aning kara chuan in duhna apiang tran to a krek pon kher ve le in Christy pon adu ziah chu atilang ve bok nan ban hu chuan krek chu ho tumin pona nula mel tha lilit chuan alo muwa krek chu arim tuina manga thlem tumin krek chuan bialnu anei to awangin enga ma angai lova athiam pa ken chu kan tumin pangpar nen dam do in lam chu apana ken chu kanin ril rulama harsat na alo neya lilit chuan chengchil rengin mangchianian hun amanga krek chuan ritai chena in lampanin anaw Christy chu len chu apui atuma an chuak tur chu lilit khan lo en rengin krek ngai chu athalo viau maya
Christine and chuan leng dunin mangai na part chu antlana chutia in thlahel tak anin stratu zo nu chuan ritai in lama lilit khawakal le in ritai hne na chuan athalak chu turin angena ritai chuan lilit chu nula mel thatak ani ti hria in athalak chu sak mai po chu a hre lova ni masela thalak chu turan nei to awang chuan lo narin lilit chuan ritai chu adoya ritai po chuan athalak chu sakatum ta ani atu kania crack chuan office lampan le to in zol nei seidi ikhan alo ti dinga lilit chungchang chu hril tumin tuna hiam khawvela ram hoi chak tak mi hring angina ronin larmek nangma chi hiani hne theyang ti in aron hrila crack chuan seidi thu soyom zia chu hralo ve le in office chu athlenga api ritai chuan magazine ko ma lilit chu atumin athla la tu chuan alo in buat sai meka crack chuan nga tinge me chedang kan befel vek to sia midang thalak chu le itumati in azota ritai chuan tuna kan chua tunula so amel thalom tia changin crack nen chuan anin hial thin rim repa ni masela crack chu in sum le dain pite o ka vina hial chu a in thiam lo le no ani ber mai crack te chuan office bang le to in Christy chu a in lama hruai ho atuma seidi khan lo mule in tlangwal kanin biak angai ti in a hrila crack chuan enga ma ngai du loving Christy chu a hruai howa nupang mai chuan ko sa in crack chuan a malisa anin malista ka chuan an top na chu nuam ve le in crack chuan lunglu danglam tak atanga siam 3 a ora a 3 chuan tharau su laka chan him thein crack chuan a hlutna ala hrebik lo ani crack chu mu hilin mangchi awang chuan a harlola manglama tha mu in seidi po amu hil lei theilova lilit tha ani ma chuan thamuanga theibik lovin crack chu a ril ru ne sak nge atumbok crack chuan lilit I thalak chu en rengin a chena mun le address engma a hrelova nula mel tha em khoya tanga local nge hriat lo chu maktive le in chui chian atuma lilit thalak a en reng lai chuan amit tha thil danglam mu in an pi ritai bula chuan chualo mai tura di latuma Christine en chuan in mu in Christy chuan ka urita in atangmin hot chuak ti in a hrila crack chuan I u kalo bedon nia kabula po icheng thei thawalom tia hrilin lilita wangin an buai tran khop mai zana nia crack chu party na muna kalin ritai chu azonga ni masela mu zo lovin lilit nen chuan anin tonga lilit chuan ati sa chakna manga thleming crack chu adoya hreom taka tiring crack chuan chunga thil thlang po a hrathiam lova Christy chuan ron zongin seidi nen chuan anin buwa seidi chuan I bialpa kha ka pasal thattu lilit inaum pui meka lilit kan tha theinan kan tran ho angai shrem huna tanga local ni in mi hring tharawa tam theyang berman atumang magazine kaltlangin lara khelanga alar nuwa mi padu du athat thei toang Khawvel top na ron thlen atumani ti in a hrila Christy chuan makti le in crack chu anzonga lilit chuan ti sa taka pui tumin alung chu lak sakatuma athisen po do theilovin crack chu abial nu Christy mangai na le a thi chuan a chana ni khorelo chuan omin Christy le seidi chuan an buwa seidi in lama hruai ho in dark carfe ni khorelo wa an nuwa crack chu aron harvele ta ani seidi chuan ritai te po lilit khan athunun to mai thei kan biak angai magazine cover a atang turani lo ti in a hrila crack chu damdoi danglam tak intirin na taksa aron chaknga la thilom zia chu ritai hril tumin office lam chu an pathumin an panta ani crack le Christy chu office a lutin an thopui te chu lilit khan lo doi danglam veka an office a chuan rap takalo lomin an lo in stratu thuai huaya crack chuan enge zia ti in ritai chu biak katuma ni masila ritai po lilit chuan lo thunun to in an thiampa ken po chu adanglam to a crack le Christy chu tha tumin an tlan chia storage room a chuan lutin tuk vera tangin an zuang chuaka ken chuan crack chu ni khorelo varon laplu in Christy chu pong suala tana rubota ani lilitin na doi crack thopui te chuan crack chu tha tumin seidi khana ron chana munhim lampan ngalin an buai nuai mai crack chuan ka mangai Christy chanangai ti in seidi chu a hrila seidi chuan a na mun ka hria lilit po a omang lilit chu chemte danglam bik mangin ivitanga ti chuan a thimayang kanin buat sayangai kan chemte turpo kan laang ti in a hrila
ken chun Christi chu ram hnuaiah hruain pawng sual atuma a chhana tivel vakin Christi chuan thir bungin avita ken chu ram hnuai lama tlan chiat sanin ken chuan a un ve bawk Christi chu tlan chi in ken chuan a mana lilit poron thleng to in ken thisen chu a hip chua saka seidi le crack poron thlengin seidi chuan a man ruwa chu crack a peya alunga vitla athima yang ti in a hrila lilit tha tum chuan crack a cha chuak ta ani crack chuan chemte danglam big nen lilit chu zongin Christi po atlan cheve zela seidi nen chuan in muin seidi chuan crack va puiroti in a hrila crack chuan ken ruang muin a lau viau maya ram ngo thim lam chu pan zelin lilit chu a muwa tha atum lai chuan lilit chuan manin crack chu athun huaya da atuma I tri kha pai dei roti a hriling Christi chu aron thlenga lilit chuan an pani chuan thunun ngalin ataksa chu aron danglama ani na dik tak rap dawa chuan in siamin seidi khan chemte luzum chu aron chara lilit chu vitlumin crack te chu andam chuak theita ani ole kan movie siam Biakdali chu zo stream lama cheng za somli pakwalakin alei theya Christmas pualin min valei sak ve da che